Bây na katil ron siam tu chu kala chan na mizo trong chuan kelek chan na kha zana zan khua in fai taka ka sil to no in tuin ka chia chuan fai takin ka sila ko kara ka phit ta chuan ai eng ka tela ko kara khan chuan chi ka tel cha po na chuan tel kan lo tha ka nga tel hi asat that hona jira kan thla kang yan tel lo satran lo sat po a tuna chuan jira kan thla kang chuan jira lo sa a hemi chunga hian puron var kan den som kha kan thlak le ang yan kan chokanga hemi chunga hian puron sen hi pumhni ka chana yan kan chokan puron sen hian a rawng a thlak lewa tlema a brown huna so thing kan thlak le ang tuna chuan so thing hi kut zum tui tiat vel ania chuan so thing kan thlak rual khan marcha hring chin te chan kha kan thlak le a han uluk de rin kan chokanga ai eng tuna chuan ai eng kan thla kanga ai eng hi pian chan te ai eng hi kan chok me siam tur zirina tam le tlem zirin kan thla klemin kan thlak tamang tuna chuan tomato hi pumhni tikhian ka chan te a kan chok le anga tlem kan le san chu akan lo nan tomato kan thlak hian tomato chunga hian chi thlak ngal in tomato hi aming mai ro chu chi ka thlak lo na chan chu chana chuma khan chi ka lo thlak to ai em nen kha wang khan na chuan chi ka thlak lo tuna chuan chana para kan phit min sa kha ti hian kan thlak ang atui hi pai khrangai lawa ka chumna tui kha bola ka da sa anakina leiluwa ka tia dudane nang lawa thin chuan atui tam deuh hlek te kha an du thina wang na then tan chuan a hnawng chep kha chuwang chuan atui hi ke chuan in ka du tam te chiam lawa ka chumna tui kha bol khat ka da ta khami khana kina kan leilu tang yana lo so to ta tui mel khop le awal sam thei ang ber kan dan ya masala kha jira cha ka mang ta garam masala te dhania te vel kha ka mang lo ta pelsa jira ka thak pa kha thil dang masala ma ka tel lo bola kan da kha atui achum na tui kha ti hian kan dai tuna chuan ti hian kan chhina nga minute nga kan chhumang or gas kha kan ti sang nga kan sautir lok lokang
hian alo hmin ta a tunah chuan tania kan thlang tania kha tikhan chunga hian kan thlak na kan chana siam chu ei thei ta e lo siam de chin theu don ne